Thirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibei ka han buk leh vek a che u. Vawiin chu kan zirlai kan chhunzawm tur thlarau khawvel tih pat fight thleng kha kan zo tawh a, chutah chuan vawiin chu a pat sik kan kai dawn a ni. Hemi pat sik kan tih zawh hi chuan thlarau khawvel kan tih ah khan vantirhkoh te a ni deuh bik kan tih kha vantirhkoh te ramhuai kha kan la lut tak tak lo va. Marawh chu Vantirhkoh chanchin thlarau khawvelah chuan tun tum atana chuan vawiini kan zir hi Vantirhkoh chanchinah chuan a tawp kharna a ni ang a. Marawh chu chhunzawm kan duh leh chu video pahnih vel thlarau khawvel nen en kawng kaiin chu van hmuna awm thlarau sual te Efesi bungruk changsawm pahnihin a sawi kha khawvela an hnathawh dan te leh ramhuai an lo chan dan te a kha video pakhatah. Tichuan a video pahnih lehna ah chuan keini in ralthuam, tirhkoh pawl an ralthuam famkim tih kha khami pahnih kha a rem chuan hemi chhunzawm tur hian ka rilru ah an buatsaih a, a rawn la kal leh tur ah ngai ila. Chuvangin tun hi Vantirhkoh chanchinah chuan a tawpna a ni anga Mara chu he Vantirhkoh tena he khawvela ramhuaite hmanga an hnathawh dan erawh chu video pahnih velah lo lo kal leh thei a ni tih kha kan sawi sa a ni chu. Awle kan zir mek a chu enge kan tih chuan Genesis bungruk a ni ta a. Pathian fapa te chuan mihring fanu te chu nupuia an nei kan tih kha. Nupuia an nei tih aiin a dik zawk chu mithiam te an sawi angin nupui angin an ngai a, an mutpui tih kha a sawi tum zawk a chu a ni. Chu chu a ni ta a, chung atanga lo kal an lo piang te chu Milian, Nephilim, Kebura an ni kan tia kan zir kha a nia. Vawiinah chuan chumi chu kan chhunzawm leh dawn a ni. Mi tam takin enge kan tih chuan kha kha vantirhkohin a ni thei dawn a mi tih kha a ni ta a. Chuvang chuan khami chhunzawm kha vawiinah kan zir dawn avangin Bible timeline kan tih hi ti hian a ni ta a. Hei hi he mi timeline hi i hriat phawt chuan Bible hi khawilai hmun a mi nge tih i vuah dik chat chat theih chuan Bible hi ata kan fiah vek. Kan vuah dik lo a, kan duh lai apiang thupuan a mi pawh vawinia he church ei kan tih kohhran ah lak bawk, thuthlung hlui a mi zawng zawng pawh he church ei lak vek bawk chuan Bible hi an kal vek. Chuvang te chuan Bible hi dispensational salvation ka tia video ah ka upload tawh a, pat sik thleng a nih inkhria ka hriat so loh chuan tah khan dispensation kan tih hi Bible hian hun hi pariat pakua vel lai a then a, chung lai hun chu kan hriat loh chuan kan duh duh Bible a awm alawm tih kha vawiini apply vek i tum chuan engmah Bible i hrefiah lo tihna a niang. Chu chu ni ta chuvang tak chuan hei hi hei tah hian Isua tah hian a thi a, Calvary Cross hi a thi kha a ni. A thih hma zawng kha chu Thuthlung hlui kan tia Israel te kha Pathianin a dawr a nih kha maw? Israel te kha a dawr a, Isua thih hnu chu NT, New Testament, kan tia Kohhran hun a ni. Kohhran hun hi nakinah rei lo te ah a rawn zo anga rapture in a tawp a rawn khar dawn a ni. Chu taka chu Gentile te famkimna ni, the fullness of the Gentile, kan ti kan tia video dangah khan kan upload tawh. Tichuan chumi zawh hnuah chuan tah hian eng nge rawn niang kan ti chuan kum sarih tribulation kha a rawn ni chiah dawn a ni. Jacob-a mang anna a tih Jacob's trouble kha kha a rawn niang. Jacob's trouble chu tunge? Juda ho tan tihna Jacob-a chu Juda mi a nia, Juda pa a ni ta a. Chumi thlah te a rawn Pathianin a rawn dawr leh dawn Isua Krista'n. Chumi zawh leh second coming a nia nga Armageddon tia kan hriat kha a ni. Tichuan chumi zawh veleh chuan millennium kum sang lalram kan tih kha a nia nga Isua kha Davida lal thut phah ah Isua kha Jerusalem ah Israel ram Jerusalem ah khian tah hian kum sang khat ro a rel dawn a ni. Tichuan chumi a zawh leh chiah chuan kum sang khat a zawh chiah chuan Lal thut phah var hma rorel, Great White Throne Judgment an tih, Lal thut phah var hma rorel a awm ang a. Ringlo mite Adam atanga ringlo mite zawng zawng an tho ve ang a, tah hian an thil tih ang zelin rorel a neng a. Sual chi nga Bible ah kan hmu. Chumi anga rorel tur an neng a, hrem hmunah si khan tawrh dan a inang dawn lo a ni, ringtute kha. Chungtiang bawkin ringtu vawiina kohhran te hi rapture a rawn neng a, rapture ah chuan eng nge awm kan tih chuan Krista rorelna thutthleng a awm leh ta a, chutah chuan Lallukhum panga kan nei ta a. Chu Lallukhum panga chu kan chan dana zirin ringtu kha van awm reu reu a kha kan inang dawn lo ang chiahin hremhmun tla reu reu pawh kha a inang dawn lo a ni. Chumi kum sang Lalram a zawh chiah hunah chuan lei thar leh van thar thupuan bung 21 kan lut. Chutah chuan thupuan bung 20 aw bung 21 chutah chuan lei thar leh van thar van tharah chuan kum sang Lalrama piang thar te kan tih ang chu tah hian an kai ang van thar an awm ang. Juda ho ringtu zawng zawng la kha lei thar an cheng ang. Nang leh kei rep chhara min lak Isua nen second coming a lo kal kum sang khat pawh rorel kha Jerusalem van tharah kan awm dawn. Ka ka Bible tham lai ania video ah vai khan ka dah vek tawh. Chuvang chuan hemi video en khan buai lo ula hemi ka sawi chuan video dangah ka dah tawh a ni tih kha inhriat duh chuan khawi lai nge ka dah tih kha in lo zawng mai dawn ania. Ka kha detail in ka dah deuh vek tawh a ni. Umm eng pawh ni rawh se. Chu chu vawinia a ni dawn ta a, vawiina kan zir tur chu enge kan tih chuan he khawngaihna hun kan tih Church ei kohhran hunah hian enge kan tih chuan rinna avang chauh a chhandam kan ni. Khawiah nge kan rin tur kha faith Rinna he kohhran hunah chuan mi inchhandam a ni tur chuan enge a rin tur Isua Krista, Isua Krista ah khan eng enge a rin tur kha Calvary Cross ia Isua Krista ina a thawh zawh tawh sa chungah nang leh kei chhandam ni turin engmah kan tih ngai lo, Isuan a thawk zo vek. Chu chiah chu nang leh keina kan rin tur chu a ni. Isua min tihsak vek a, chuvang te chuan Isua thih rualin Pathian min hmuh ka thi a, Isua phum a awm rualin ka phu, phumin ka awm a, Isua thawh rel rualin ka tih tel lovin a tho a ni tih i rin chiah khan Chu chu keini hunah chuan van kaina a ni. Chu chu a ni ta, chung ho zawng zawng chu engtin nge min koh kan tih chuan Pathian fa tiin min ko a ni, Sons of God kha. Pathian fate Genesis bungruk kha kan hrilhfiah mek a nih chu. Pathian fapa te chuan mihring fanu te chu an tih kha, kha Pathian fapa te a tih Bible ina Genesis bungruk in a sawi kha. Thenkhat chuan tuah nge kan kan ruat kan tih chuan Seta fate leh Kaina fate ah khan an ngai thin a, Seta fate kha Pathian fapa te, aw, khatiang chi khan ngaihpawlh kha awm ta a ni. Mahse chu chu a ni lo ve, Pathian fapa te a tih kha, Genesis bungruk ami kha tih kha a hrilhfiahna ka rawn chhunzawm a nih chu. Chuvang te chuan he Kohhran hun ami te chauh Calvary Cross e Isua thawh zawh tawh sa ringtute chu ringtute reng reng kha chu Sons of God, Pathian fapa te ti chu chu Kristian te chauh hi kan ni. Aw. Kristian te chauh kha. Kristian a piang, piang thar a piang, Pathian fapa te kan ni. Chutah chuan engtinge keini chhandam in kan kan nih kha rinna avang chauh a khawngaihna chhandam a ni. Keimahni thil ti a ni lo ve a tih kha. Chu chu a ni ta a, Rome atanga Philemon a thleng kha a ni. Hei hi ka sawi ngun tawh nan sawi leh zel hi ngai a. Hei hi Rome atanga Philemon a thleng kha a ni. Kohhran hi a lehkha bik hi. Chumi awmzia chu Rome atanga Philemon a thleng chauh hi Bible a ni. A dang zawng zawng kha paih tur kan tihna a ni lo. A dang zawng zawng Genesis atanga thupuan he Kohhran huna Zirtirna leh he Kohhran hun chhunga Pathianina chhandam kan nih theihna tura a dah nena inkal lo zawng zawng chu Bible Genesis atanga thupuan thleng khi vawinia khian kan hmang thei. Mara chu hemi nena inkalh tawh phawt reng reng chu vawinia keini tan a ni lo tih kha kan hriat tur a ni. Chungtiang chiah chuan enge lo ni leh dawn ta kan tih chuan Rapture a zo chiah kha eng hun nge lo ni leh dawn Jakob-a mang anna kan ti ta a. Jakob mang anna chu tumaw Juda ho a ni leh ta. Juda ho chutah hian Lal Isua vawi khat a lo kal a, Juda ho tan Juda ho Pathianin second chance a pe leh dawn a, tah hian a rawn kal leh dawn a. Chutah chuan anni chu enge kan ti chuan a tlangpuituin rinna avang chauh a tih kha an tan ni ve lo. Rinna leh thil tih kha chhandamna a rawn ni leh dawn a ni tah chuan kum sarih harsatna chhungah tute nge rawn tih dawn kha Israel kha kha ni. Tichuan. Thuthlung hluiah chuan hei Israel hi a rawn focus ta a, thuthlung hluiah chuan. Thuthlung hluiah khan Adama tih loh kha chu thuthlung hluiah reng reng chhandam an nih dan kha enge kan tih chuan he kum sarih harsatna chhunga Israel tan chhandamna chu rinna leh thil tih te ang chiah khan thuthlung hluiah pawh an chhandamna chu Israel ho kha, Juda ho kha rinna chauh khan a nei lo. Enge an rin kha? Isua Krista kha an ring lo. Hei thuthlung hluiah hian kan hriat tur chu i thuthlung hluiah hian Israel ho hian Isua la lang lo, Isua an la ring lo. Nang leh kei chu vawi nia Isua Krista Calvary Cross hnathawh kan ring, a thawh zawh tawh sa kan ring. An ni hun lai chuan rinna enge an rin tur kha Isua thi a, phumin awm a, ni thum ni a tho leh tih kha mi ni lo. Isua pawh an la hre lo. Enge an rin? Pathian an ring. Umm kha kha a ni. Chutah chuan enge kan tih chuan tah hian thil tih tel leh a ni. Rinna leh thil tih te. Chuvangin rinna leh thil tih te tel a, a chhan a bik takin dan kha a ni ber maw? Law. Hei hi tia kan ziak zel hi, sapa kan ziak hi zia awl zawk bawk a, kan lo tih chhan a nih vang a ni. Umm ta kha kan inhrethiam zel tur a ngai ang. Mizo tawng kan ngei nalh lo vang te a ni lo maw kha kha. A chan chu Bible leh tiang study kan neih zawng zawng hi sap Bible ami, sap lehkhabu, sap ami kan chhiar avang leh kan lak avangin kutin a lo hria a. Umm kha vang kha ziah kha kan ni. Aw khang kha kan hrethiam tur a ngai ang aw. Chu chu a lo ni ta. Umm. Chuvangin rinna leh thil tih a tel tawh reng reng chuan chhandamna a bo thei. Rinna leh thil tih chuan chhandamna a bo thei. Hetah chuan rinna chauh a nih vangin chhandamna a bo thei lo. Video tam tak ka siam tawh a vawinia kha kha kan sawi hman dawn lo a tih kha kan sawi duh a ni. Chutah chuan tah hian mihring hmasa kha a awm a, Adama kha. Mihring hmasa ber Adama kha. Adama kha nge ni khan chhandamna kha thil tih a ni. A lawm i, ei suh tih kha a ni ta a, thil tih a ni. Chuvangin an ni hun lai chuan thil tih kha an chhandam chan dan a ni, Adama te hun lai chuan. Aw, kha kha a ni ta a. Tichuan, helai Kumsang Lalramah chuan enge an ni chuan kan tih chuan hetah chuan thil tih chauh kha an chhandamna a ni dawn. Mathaia bunga atanga bung sarih kha a ni. Umm, engte pawh hi zirtirna ka pe tam tawh a, Vunnia kan khal tum ber a nih loh vangin ka sawi tam dawn lo. Aw, kha kha a ni. Chuvangin hun ruat thena kha Bible-ah tlem berah pariat a awm, pariat pakua a then dan a zirit awm thei ang a. Vawinia erawh chuan hei thuthlung hlui kan sawi kohhran hun kan ti tikhan tlem te chauh kan ti a, hei hi a vai a ni lo. Mahse, Engvang maw kan ti chuan kan sawi tum ber kha a nih loh vangin vawiin kan sawi tum ber chu Pathian fapa te tih kha Genesis bungruk part 5 kha kan chhunzawm a ni. Chu chu a ni ta a chuvangin kha atang khan kan hriat theih tawh kan ring a ni. Vawinia keini kan gospel a chu enge helaia an gospel a te keini gospel a ten ang lo keini kan gospel a chu kan gospel hi enge keini kohhran hunah chuan thawnkhat Korin bung 15 kha a ni. Hemi i hemi i rin loh chuan nang leh kei hi i Kristian pawh ni lem a, nang leh kei hi Kristian pawh ni mai la, thawn khat Korin bung thum chang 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 bung 15 chang thum chang li kan rin loh chuan ringtu meidil kal tur kan ni tih kha vawi nia hian chiang takin i hriang. Chung chu kan Bible kal thung a ni ta a, kan thupui kha engmaw Pathian fapa te chuan tih kha kan hrilhfiah mek a ni. Thenkhat tam tak chuan engtin nge van tir ko in chung tiang a mi chung chung tiang a ni thei dawn a mi kan ti ta a. He Bible chang hi e kan kal hma in enge kan tih chuan Genesis kha kan chhiar lawk ange. Genesis bung hnih chang 23 Genesis bung hnih chang 23 ani chuan hei zet chawng Is David Adaman a nak atanga hmeichhian lak luh khan ani chuan Adama chuan hei zet zawng ka ruh ang ruh nei ka tisa ang tisa pu Zunia leh mipa atanga lak chhuah a nih avangin hmeichhia tih tur a ni a ti ta a. Sap Mizo Bible ah chuan kan sawi tum a fiah lo. Sap ah chuan woman a ti ta a. Sap ah chuan engmaw tih kha woman, woman a ni ta a. Woman tih chu nge kha woman, woman awmzia chu womb, man. Womb chu nge kha nau in chuvangin hmeichhia chu engmaw kan tih chuan nau in nei hmeichhia tihna a ni. Mipa chu engmaw man kha a ni tawp mahse hmeichhia chu nge kha sapin. Woman, woman a ni ta a, chu chu enge kan tih chuan womb, nau in nei, mihring, mipa chu mihring kha kan ni tawp. Chuvang te chuan Evi leh Adama kha enge an danglamna? Mihring ve ve an ni a, mahse hmeichhia kan tih chu woman a ni ta a, chuta tanga woman a lo kal a ni ta a, nau in nei mihring tihna kha a lo ni ta. Chuvang tak chuan Pathianin inthlahpung tura hmeichhia kha pek a ni tih kha kan fiah thei awm e. Awle, chu chu ni ta a, anih chuan mihring kha chu inthlahpung tur a ni tih kan fiah a. Mar chu van tirhkoh te engtin nge an thlahpung theih? Bible ah kan tia he Bible hi tlangpui a lak dan a ni. Mathaia bung 22, chang 24 atanga 30. Isuan an hnenah Pathian lehkha thu leh Pathian thil tih theihna inhriat loh avangin in ngai sual thin a ni, chang sawmthumna thawhlehna ah chuan thawhlehna mi a thi a, a thawhleh hunah chuan nupui pasal an inneih dawh dawn tawh lo va, vana vantirhkohte ang an ni dawn zawk asin a ti ta a ni. Engtin maw tih kha vana vantirhkoh a sap ah chuan ka rawn chhiar ang, a sap ah chuan Pathian vantirhkoh, vana Pathian vantirhkoh a ti a, Mizo ah chuan Pathian kha tel lo, vana vantirhkoh a ti ringawt. Old King James ah chuan vana Pathian vantirhkoh a ti. Pathian vantirhkoh chu a sual pawh a tha pawh a nia. Tute nge innei lo tura a tih kha vantirhkoh zawng zawng an nei dawn lo a ti em? Ti lo. Tute nge vana Va, tute nge innei lo tih kha van tirhkoh zawng zawng kha an innei lo a ti lo. Van tirhkoh vana awm Pathian van tirhkoh te chauh kha an innei lo a ti. Chumi awmzia chu leia van tirhkoh kha sual lo, a chhan a sawi lo. Leiah khan van tirhkoh kha van khatna atangin an tla kan tia kan zir tawh kha. A then an tla a. Chung chu aw khutah Tartarus ah a dah kan tih kha. Chung chu a ni ta a, chuvang tak chuan he Bible hi la in vana van tirhkoh te an ni dawn. Chuvangin vana van tirhkoh te kha engvang maw an innei lo? Engvang nge an nei loh? A hnuai kan zir ang. Mipa vek an nih tlat avangin mipa leh mipa chu an innei thei lo a ti lo a nia Bible in. They do not merit, they cannot merit a ti lo. They do not merit a chhan chu engvang maw? Mipa hlir awm hunah enge nupui neih te tur awm? Enge pasal neihna tur a awm mipa rual vek an ni, vantirhkoh chu mipa vek an ni kan tih kha. Chuvang tak chuan vana vantirhkoh te kha mipa vek an ni, chuvangin an innei lo. Mahse le vantirhkoh te erawh kha chu mipa ah an insiam a, mihring fanu te an nei a, aw tikhan thla an ching an thla an thla an pung ta a ni. Mihring fanu va nei a, fa va nei tur chuan kha vantirhkoh khan thisen nei a ngai, za a za suar. Mahse engtin nge thisen an neih za a za hre lo mah ila kan hnungah khan ka sawi deuh tawh. Bawlhhlawh tak mai mipa mipa in emaw hmeichhia in emaw mahni an inhrawt tlak te leh zanah an in an mangah mang tha lo maw mipat hmeichhiatna emaw an lo hmang a khanga ih lo chhuak chi lo chhuak te ka hmang khan an hmang thei a. Chungtiang bawkin ram thisen hmang te pawh in ni se. Ramhuai kan ti dawn nge? Ramhuai chu la ni chiah lo. Vantirhkoh sual khan fa kha an nei hring thei a ni. Chiang erawh chu fa chu nei hring chiang a ni. Engtian nge za a za thisen an neih dan chu kan hre vek lo nan tuna an tih dan thenkhat kan sawi bak lo kha chu. Chu chu lo ni ta a. Mahse vana vantirhkoh te kha chu mipa vek an nih vangin nupui pasal innei kha ngai lo. Chu chu a sawi na a ni. Vantirhkoh ten nupui pasal an innei thei lo a ti lo a, vana vantirhkoh ten an innei thei lo a, lei vantirhkoh sual te erawh kha chuan an nei thei. Chu chu a suar ta a ni. Chuvangin Luka bung 23 ka rawn chhiar leh ang e. Luka bung 23 chang 35 nachinah khan ka sawi tawh kha. Vana vantirhkoh te chu engvang maw a innei loh? Mipa vek an ni. Luka bung 20 chang 35 atanga thumruk. Nimahsela chung hunah Tel tlakah leh mitthi zinga ta thawh lehna tel tlaka ruat apiangte chu nupui pasal an innei tawh dawn lo, thawh leh hun tur a sawi maw? Chang 36na, Thih pawh an thi thei leh tawh dawn lo a ni, van tirhkohte tlukin an awm dawn si a, nang leh kei hi kan thi a, kan thi a nakinah kan thi a maw, rapture-ah tih danglamin kan awm a maw? Hunah chuan eng tlukin nge kan awm dawn kha? Van tirhkoh tlukin kan awm dawn. A awmzia chu nge kha? Van tirhkoh angin vawiina mipa pawh, vawiina tu pawh ringtu zawng zawng chu hmeichhia pawh mipa pawh ni se Pathian fapa te kan ni ka Bible a sawi a chhan kha. Nang leh kei kan thawh leh hunah chuan hmeichhia tunah i lo nih pawhin hmeichhia angin i tho tawh dawn lo. Mipa i nih pawhin mipa van tirhkoh. chu mipa vek a nih ang khan vantirhkoh ang khan mipa vekin kan tho dawn. Chuvang te chuan vana vantirhkoh te khan nupui pasal an innei thei lo ni lovin an innei lo a ti. A chhan chu leia vantirhkoh sual te erawh chuan neih thei vang a ni. Kha kha kan nungah kan zir tawh kha. Tah kha a ni ta a, chuvang tak chuan tah khan ka sawi fiah tawhin ka ring. Chuvang tak chuan tho leh taksa kha mipa vek kan nih dawn avangin Bible in ringtu he kohhran hunah tu pawh direct a thlarau thianghlim ina mihring thar min neih tirtu kan thlarau thi tawh a tih thar reng reng a, a va tih nun thar leh avangin Pathian fapa te kan lo ni ta a. Chu tak chu engvang nge hmeichhia ni reng chi i Pathian fapa te min tih kan tih chuan kan thawh leh hunah vantirhkoh te anga mipa vek a tho tur kan nih tlat vang a ni. Kan sawi duh pawh chu nge kha vana vantirhkoh te kha nupui pasal an nei lo. Chumi awmzia chu vantirhkoh zawng zawng kha nupui pasal an nei lo tihna a ni lo. Khami Bible chang kha lai mi tam takin vantirhkoh in nupui a nei thei lo, fa a nei thei lo tih kha kan la duh thin a. Mahse vana vantirhkoh te chauh a ni Bible in nei thei lo a sawi chu. Lei vantirhkoh te erawh chu an innei thei a ni. Fa pawh an nei thei a ni. Umm. Chuvang tak chuan nang leh kei chu tho leh taksa tur Isua Krista ang khan kan tih kha. Philippi bung thum chang 21 ah Philippi bung thum chang 21 ah Ani chuan a thawhin engkim pawh ama thu thu in a awm tir thei a awm tir thei. Chu mi thawhzi ang zelin kan tlawm lai taksa he kan tlawm lai taksa hi Ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang. Chuvangin, ringtu, he kohhran hun ringtu, mi a lo thi emaw, mi thianghlim lawrah a lo tel emaw niin a taksa kha Isua Krista khawvela a lo kal laia a kum zat, a hmel kum 30 tha vel hmel a nih ang kha, kum 33 vel a nih ang hmela kha Tho leh zawng zawng taksa chu mipa in kan ni vek dawn, chu chu Bible in a chiang taka sawi a ni. Tah khan kan sawi fiah tawh in kan ring. Umm. Umm. Juda chang rukna. Juda chang rukna. Chuvangin, helaiah kha a sawi kha tu maw? Pathian van tirhkoh vana Pathian van tirhkoh te kha a innei lo a ni. Vana Pathian Vana Pathian van tirhkoh, vana tih kha a pawimawh. Pathian van tirhkoh zawng zawng kha an innei lo ti lo. Vana van tirhkoh te chauh tih kha Bible chuan a sawi kher a ni. Umm. Chu chu ni ta a chuvangin Lucifer chu a hote nen khan van thumna atangin van hnihna, van hnihna atangin van khatna tun an awm a. Van khatna atangin thenkhat tam tak kha mihringah a rawn chang ta a, no hun lai khan chu van tirhkoh sual A tha pawh, a suala pawh thuthlung hluiah reng reng chuan Pathian fapa te tia koh vek kha a ni. Chuvang tak chuan chu Pathian fapa te Genesis bungruk ina sawi kha a bik takin kha Bible chang chuan Pathian vantir koh sual thu ho Lucifer-a hnung zui ho kha a sawi ta a. An vai khan vantirhkoh sual ho kha leiah mihring a rawn chang vek a ni lo. A then tam tak kha vantirhkoh sual nihna a tun thleng la nin awm a, thenkhat tam tak kha vantirhkoh nihna kalsanin leiah mihringah rawn changin mihring fanu kha nupui angin a rawn mutpui a, a rawn pawl a fa an neih kha kan zir mek kha a ni a. Chuvang te chuan Juda bungkhat, aw Juda chu bungkhat chauh a awm ta a, Charukah chuan engtin nge tih kha, tin vantirhkoh ten anmahni tirhkoh nihna pawm lova an awmna pangngai kalsan zawk te chu Ni ropui rorelna atan thim hnuaiah chatuan phuarna ah phuar chungin an khek. Vantirhkoh zawng zawng kha phuarin an khek lo. Vantirhkoh thenkhat mahni pakhatna khan engmaw tih kha mahni tirhkoh nihna an pawm lo maw tirhkoh nihna an pawm lo. Vankhatna an awm a, vantirhkoh sual nihna in Pathianin temporary in awm tir a. Chumi chu hnawlin vantirhkoh an nihna, anmahniin vantirhkoh taksa an nei. Vantirhkoh khan vantirhkoh taksa an nei. Kha kha kan hriat tur chu a ni. Chuvangin tirhkoh nihna hnawlin tih ang aw, Bible tawngkam dangin. Tirhkoh nihna pakhatnaah chuan engtin maw tih kha. Tirhkoh Tirhkoh nihna hnawl Tirhkoh nihna hnawl A pahnihnaah chuan eng nge kan tih chuan Vankhatna awm tur a tih kha an awm hmun an chhuahsan. Chu taka chu Juda bungkhat cha rukina a sawi chu a ni. An awmna pangngai kalsan. A pahnihnaah chuan engmaw an awmna pangngai kalsan. Heng vantirhkoh vankhatna awm tura Pathian a tih an tirhkoh nihna hnawl a, anmahni vantirhkoh nihna, anmahni in vantirhkoh taksa an nei. Chu mi chu hnawlin mihringah an rawn siam a, an awmna tura Pathian a ruat vankhatna tlansan khang vantirhkoh ho kha vana vantirhkoh tih nen khan a inang lo. Heng ho hi rual chuan fa an nei pung thei, fa an thlah thei kan sawi tawh kha. Thisen a ngai, eng ang takin nge an hmun chu kan hre lo, mahse fa chu an nei chiang. Fa an neih chian atang chuan thisen an hmu tih khan a hriat ta a nih chu. Umm. Chuvang chuan kan hriat tur chu heng vantirhkoh sual ho hian eng nge kan tih chuan heng vantirhkoh sual ho hi an pa te kha tumaw kan tih kha an pa te kha vantirhkoh sual an ni. Vantirhkoh sual an ni ta a, Saul an nei lo, kan hrethiam em? Saul. Saul an nei lo a, an fa heng vantirhkoh te pawh hian Saul an nei lo. Chu chu vangin vantirhkoh sual hian eng nge an neih? Taksa leh thlarau chauh an ni. Saul an nei ve lo. Chuvang te chuan Calvary Cross e Isua hnathawh chhandam zingah hian an tel ve lo. Engvang maw? Isua Calvary Cross hnathawh hian kan Saul alawm a chhandam. Anni chuan Saul nei hek lo. An pa te khuar khurma tuna awm an pa te pawh hian Tartarus-a a Pathian a khung ve ho pawh hian Saul an nei lo. Saul nei lo chuan Saul nei lo bawk a hring a ni. Chuvangin kha kha a ni. Mahse keini mihring erawh chu enge kan nih kha? Aw, keini chu tripartites an ti. Mihring chu thlarau, soul, taksa kan nei. Video in kha kha in duh chuan full full teaching kan nei tawh bawk maw? Chu chu ni ta a. Chuvang tak chuan kha mi pat mihring Pathianin thlarau, soul, taksa a nei a ni tih i hriat dik loh chuan Bible hi i hre tak tak dawn lo. Umm a theih loh. A famkim thei lo. A famkim lo ni pawh a chuang zel ang. Umm ka kha ni ta a chuvangin mihring chu engmaw kan neih kha mihring chu taksa kan nei kan taksa chu material a ni lawm i hei hi kan taksa chu material physical thil a ni umm a kha a ni tichuan Setana chu kan sawi tawh ang khan Setana kan tih Lucifer-a kha chu eng fa ah te an siam a cherub te a nia a ni lawm i a chang leh Leviathan-ah an siam a, Leviathan-ah Bible-a awm kha Job-a bu-ah te, Isaia te, a chang leh rulpuiah, dragon tarah te an siam a, a duh duhin an siam thei a ni. Keini mihring chu chungtiangin duh duhin kan siam thei lo. Maw khan tiang kha a ni ta a. Chungtiang bawkin vantirhkoh te pawh, vantirhkoh sual te pawh, eng nge nih kha, vantirhkoh te kha thlarau an ni. Aw, kan chhiar lo nge. Vantirhkoh te hi thlarau a ni ta a, Hebrai bung khat chang sarihah chuan Mizo Bible kan chhiar anga sapin kan chhiar leh ang. Hebrai bung khat chang sarihah chuan tin vantirhkoh te chungchang thuah chuan hei hi a sawi a ni. Ani chuan vantirhkoh te chu thli-ah a chantir thin a, a rawngbawltute pawh mei alah a chantir thin tih hi a thli-ah a tih kha A direct leh lutuk a, mahse sapin chhiar ang aw, thli ah tih hmul ai khan Pathianin a van tirhkoh te chu thlarau ah siam tih kha spirit tih chu thlarau chu thli chu ni tho a, mahse a ziak ang khan sawi ila a hrilhfiahna kha Bible hi commentary book a ni lo a, a ngai ngai anga ziah khan zir hunah a fiah a. Hrilhfiah kha chu kha kha chu a zirtute leh a chhiartute mawhphurhna a dai la. Bible leh lingtuten Bible hi commentary book emaw kan tia kan hrilhfiah ang kan tih chuan Bible essence zawng zawng a bo vek. Chuvang te chuan English ka rawn chhiar ang, And of the angel he said, Who make his angel spirit, who make his angel spirit, a vantirhkoh thi chu thlarauah a siam, thlarauah a chantir. Chuvangin vantirhkoh kan tih chu thlarau an ni. Anmahniin taksa an nei. Soul an nei ve lo. Keini mihring erawh chu soul kan nei, taksa kan nei, thlarau kan nei bawk. Kha kha kan danglamna a ni. Umm. Genesis bung thum chang 15. Genesis bung thum chang 15. Tin, nang leh hmeichhia hi ka indo tir ang cheu nga, i thlah te leh a thlah te pawh ka la indo tir bawk ang. Chumi chuan i lu a la ti tling anga, a ti ta a ni. Chumi chuan i lu a la ti tling anga, i lu a la ti tling anga, nangin a ke i la ti tling ang, a ti a. Tuna kan zir zawng zawng hi enge kan tih chuan Pathian fapa te kha tute nge nih tih kha a ni a. Genesis bungruk Pathian fapa a tih kha Genesis bungrukah Sons of God a tih kha Genesis bungrukah Vantirhkoh te ni kan ti a. Vantirhkoh te chu nge kan tih chuan male mipa vek an ni kan ti. Kha kha kan thupui vawiin a kan subject ber chu a ni. Chuvang tak chuan a ni ta a, tuna Genesis kan chhiar khan heng zawng zawng Genesis bungruk lo problem lo bul tanna buaina lo bul tanna chu Genesis bung thum chang sawm pang nga kha a ni. Rula i thlah te leh hmeichhia i thlah te ka la indo tir ang a ni ta a, hmeichhe thlah chu tunge? Isua Krista a ni mi? Rul thlah chu tunge? Rul thlah chu a tawi zawng te in sawi ta la Antichrist kha a ni mai. Rul chi kha. Chuvang te chuan hmeichhe thlah chu tu maw? Hei hi Genesis bungruk kha a ni ta a maw? Genesis bungruk tuna kan sawi mek a hi. Rul hmeichhe thlah chu hei hi Genesis book study ah khan kan zir tawh a. Hmeichhe thlah chu tu maw a nih dawn kha? Isua. Rul thlah chu tu maw a nih dawn? Rul thlah chu Antichrist kha a ni, Krista dodaltu kan ti dawn nge? Chuvangin Pathianin Isua Krista khawvela lo piang turin a hril lawk a, hmasa berin Rul Setana hnenah leh hmeichhe hnenah. Chuta tanga Rulina Setanena a hmalak tum chu Isua Krista taksa a khawvela lo kal lo tura dodal turin a ni. Rul pawhin a fapa kan tih ang chu ama chi thlah, ama chi thlah zinga a lian ber han sawi dawn ila Antichrist kha lo pian tir kha a tum ve ta kha mi pahnih inthlah kha Pathian fapa Isua Krista leh Lucifera fapa Antichrist. Chuvangin, Genesis bungruk kha Pathian fapa te chuan mihring fanu che tih kha kan thubul lo inṭanna kha a ni. Awle, chhunzawm leh ang aw. Hei hi leia leia awm leia awm van tirhkoh te an ni. Vana Pathian van tirhkoh te khan an innei lo. Inneih an nei lo. Mahse, tirhkoh nihna hnawla an awmna pangngai kalsantu van tirhkoh leia awm te erawh kha chu inneih fa an nei pung thei. Chu taka chu Genesis bungruk ami te kha an ni tih kan zir kha a ni. Awle, Genesis bungruk changli kan kal leh ang. Chung lai chuan milian ho chu leiah hian an awm a, chumi hnuah pawh Pathian fapa ten mihring fanu te chu an pawl a, an laka fate an neih thin lai khan an awm bawk a, chung te chu hmasanga mi chak, mi hmingthang te kha an ni tih kha a ni a. Thenkhat chuan hemi hmasanga mi lian, mi hmingthang te an tih kha hemi taksa lian lampang ni lovin finna lamah an lian, finna lamah an ropui a ni tih zawkna a ni tia hrilhfiah duh te kan awm ta a. Entir nan a then chuan engtinge an tih kan tih chuan Seta fa, milian ho a tih te kha Seta fa maw? Seta fa a ni a, chungte chu Pathian duh dan a mi an ni. Seta fa kha Pathian tih mi, chuvangin Pathian fapa te a tih kha Seta atanga Pathian chi thlah te tia chhui kha ni kha pawh kha a dik lo bawk. Chuvang tak chuan Seta fa te kha chu mipa apiang kha Seta fa te an ni tihna a ni lo. Seta fate zingah khan hmeichhia pawh an tel, mahse Pathian fapa te tih erawh kha chu vantirhkoh sual te chauh khan ni. Nupui an neih fa an pai tir te zingah khan Seta fa pawh an tel a, Kaina fa fanu te pawh an tel a, khatah kha chuan engmah danglam lo. Mahse mipa hlang chauhah kha Seta fata Seta fa a kan dah chuan a fuh thei lo, mipa hlang ringawt kha a nei dawn lo tih kha chiang sa a. Umm. Chutah chuan khalai milian ho an tih kha giant a ni ta a. Aw, giant. Milian. Kha milian kan tih kha tuna kan sawi ang khan thenkhat chuan finna lama milian, ropuina lama milian sawina ah an ngai a. Kha chu chu Bible in a zirtir dan ni miah lo. Entir hian Bible ah en ta ila, Bible ah en ta ila Israel rama sang ber chu Saul-a a ni. A chhan chu Bible ah khan Saul-a kha lala an thlan dawn khan a ko ki thleng vel chauh mipa kalkhawm kha an ni vek, amah chauh kha sang ber. A nih chuan Saul-a kha Israel mipui zingah, mipa zingah sang ber a ni a, Bible-in a sawi danin. Mahse Bible-in giant, milian a ti ngai lo. Feet sarih vel chu a nih hrim hrim a ngai Saul-a kha. Feet sarih kha nia giant an ti ngai miah lo. Milian tiin ko a ni lo. Vawiin feet sarih hi an tam tawh lutuk khawvelah hian maw milian tiin kan ko tak tak ngai lo reng reng. Chuvang tak chuan milian kan tih Goliatha te pawh milian kan ti ta a. Aw, chuvang tak chuan Bible in a milian an lo piang a ti khan Nephilim, Deborah kan te kan zir tawh kha. Ramhuai zat ve leh mihring zat ve nia. Chu chuan chu chu a dik nge dik lo chu Greek thawnthu te han chhui ta ula ke pali nei ang ti chi te sakawr ang khang zawng zawng kha khawi khawi idea nge an hmuh helai idea khan hmu vek a ni. Aw, ka kha. Kan han sawi deh duh ni sela. Chung tiang chiah chuan chhunzawm leh ang. Number bung 12, sorry, number bung 13 chang 22 ka rawn chhiar ang. Chhim lamah an chho phawt a, Hebron an va thleng a, chutah chuan Anaka thlah Ahiman ho te, Sesal ho te, Talmai ho te an awm a. Hebron chu Aikopta rama Zion din hma kum sarih-a din tawh a ni. Chang 32 na. Tichuan, Israel thlate hnenah an ram an enthlak chu a chhunga chengte ei zawh hmang an ni. An va enthlak a ha, Kanaan ram an va enthlak kha. Eng eng ho nge lo cheng kha milian ho an cheng kan chhiar chhung zawm nge a chhunga cheng te ei zawh hmang a ni. Tin, a awma te kan hmuh chu mi awm khoh pui pui an ni. Mi awm khoh pui pui a nih chuan finna lama lian ropui a sawi na maw niang? Awm khoh pui pui chuan awm khoh pui pui mi chak an ni ti. A chhunga mi kha milian ho kha Kanaan rama lo awm ho kha maw an ei fai vek. Bible in sawi lawm a chhunga cheng te ei zo tu ni tih kha. Chu an ei fai vek a million pui pui ni, awm kho pui pui ni chhunzawm ang chang 33. Tin, chutah chuan Anaka thlah te million ho awm kho pui pui kan hmu a, khau ang lekin kan inhmu a, anni pawhin khau ang lekin min hmu a ni tiin a tha lo lamin an sawi a. Awmzia chu. Mihring fapa te chuan, Pathian fapa te chuan mihring fanu chu chuan Paula milian pui pui an lo chhuak a tih khan chinna lama mi ropui lian sawina a ni lo tih kha chiang ta a nih chu. Khang zawng zawng Bible kan chhiar tang khan maw a chhung mite ei an ni. Israel fa enthlatu ho kha khau khuap ang lekin an hmu. An ni an te, an ni an fing lo tihna lampang kha a nih hmel loh. Taksa lama ruang ama lian kha an ni tih kha chiang ta a. Chuvang tak chuan mi lian tia a koh tham chuan feet sarih, feet ruk khi giant tiin kan koh lo. A lian mange chu kan ti. Mahse giant tih kohna thaw title kha an pu pha lo. A nih chuan giant tih mi lian tia koh Ni pha tur chuan an taksa kha eng ang khawp a lian nge tih kha a fiah ta reng a ni chu. Chumi finfiahna tan chuan Deuteronomy chhunzawm leh ang aw. Deuteronomy bung hnih chang sawm atangin 11, Tun hma lam chuan Anaka ho angin milian leh Milian leh tam leh mi sang pui pui Emon ho an awm thin a, ha, sang pui pui milian ho awm thin. Chung ho pawh chu Anaka ho ang bawka Repha ho tih an ni a, nimahsela Moab ho chuan Emi ho an ti thin a ni. Kha milian pui pui an lo awm tawh thin a nih chu. Chhiar chhun chu mang, Samuela pahnihna bung 21, Samuela pahnihna bung 21, chang 26 atang, 16 atanga 20. Chang 16 atanga 20. Tin, Isbi Benoba milian fapa te zinga mi a fei rih lam dar sekel 300, a fei rih lam kha nge kha dar sekel 300, engvang nge a fei rih lam a rawn tih lan? Finna lama mi lian pui pui an ni lo tihna a fei kha pu tur chuan mi chak vak ni a ngai. Chumi awmzia chu mi lian ho a tih kha finna lama mi turu, mi hmingthang tih kha a ni lo. Taksa ruang ang lama mi lian chung ho chu an fei ringawt pawh kha a rih lam kha sekel 300 nung nam thar. thar pal chuan Davida chu thah a tum a. Chang sawmpasarihna nimahsela Zeruiah fapa Abisaia'n a chhan a, Filistia mi chu a bei a, a that ta a. Tin, Davida mite chuan Israelte Israelte khawnvar a tih mih loh nan indo turin kan hnenah i chhuak ve tawh hauh lovang tiin a chungah chhia an cham a. Tin, heti hi a ni a, chumi hnuah chuan Filistia mite nen God khuaah indona a awm leh a, chutichuan Huset mi Sibekaia chuan milian fapate zinga mi Sefa a that a, chang sawmpakuana. Tin, Filistia mite nen God khuaah an indo leh a, tin, Beth-hemen mi Jair Origima fapa Elhanan Git mi Goliatha a that a, a feingul chu themkawl ang a ni. Bible hi pawimawh zia kan hriam. Tuna Mizo Bible ka rawn chhiar kha. He Mizo Bible leh Sap Bible translation tam takah pawh Goliatha thattu chu Davida tih kan hre theuh, naupang te atanga zir kan ni. Mahse he Bible chuan engtin nge tih kha Goliatha thattu chu Elhana ti daih. A chhan chu engvang nge Bible hi a dik vek lo tih kan hriat. Old King James ah chuan Goliatha unau thattu chu Elhana ti. Mahse Bible lehlin tam takah Mizo Bible pawh telin Goliatha thattu ti daih. Goliatha chu Davida thah kan hre theuh. Mahse he Bible hian chungtiang in a record lo. A chhan chu engvang maw? Bible hi dik lo tam tak a awm a tih kha kan hriat silfiah duh a ni. Engpawh ni rawh che, chang sawmhnihna ka rawn chhiar leh ange. Tin, Gath khuaah indona a awm leh a, chutah chuan mi sang tak mai, a kut lehlam lehlam zungtang paruk, a ke lehlam lehlam zungtang paruk, a vaia 24 nei a awm a, ani ani pawh milian laka piang a ni. Khang ho milian ho kha heng Bible atanga en chuan an kut pawh paruk, Helam pawh paruk, ke pawh paruk a vaiin kut leh ke kha a tanga kha 24 an nei a ni. Chu chu Bible in a ziah dan a ni chu maw? Umm. Chuvangin milian ho khan lo awm tak tak a ni. Tui nge that vek kha Davidan a chi rawt a ti a ti that vek a ni kha Davidan a that vek. Chuvangin khawvelah tunah hrih chuan milian kan tih ang chi kha an awm tawh hrih lo. Mahse Nakinah an rawn la piang leh dawn. Hetah hian an lo la kal leh dawn. A chhan chu Lal Isuan a sawi a. Lal Isuan a sawi a, engtin a sawi kha? Nakinah chuan keini hunah he kohhran hunah hian nge Nephilim ho, Genesis bungruka Nephilim ho kha a rawn kal leh dawn. Keini kohhran hun atangin a rawn tan ang nge? Chiang lo, mar hi chiang erawh chu he kum sarih harsatna chhungin Lal Isuan ting a tih kha hun nunungah chuan no hun lai ang a ni a ti ang a ti na lawm i kha Lota hun lai ang a ni. No hun lai chuan engmaw Nephilim vantirhkoh sual khan mihring an rawn pung. Hetah hian Noa hun lai ang chiah khan Noa hun no Noa hun an ti a Mizo in Noa hun tih ka duh lo sap in Days of Noah khan ti nge Noa ni te angin Noa ni te tih kha Mizo ah chuan a dik lo a marawh chu sap ziah dan a ni tlat a. A chan chu ni tih khan danglamna a nei thei. Lota pawh telin, Lota pawh nge kha Sodom leh Gomorrah an lo mi? Van tirhkoh pawh butpui duh mipat hmeichhiatna khami hun kha he kum sarih harsatna chhungah hian Lal Isua tawngkam ngeiin hun nunungah chuan Noa hun ang kir a niang tih kha a rawn la kal leh dawn a ni. Nephilim ho a kha van tirhkoh suala kha mihring fate zing an lo awm anga tam takin a rawn thlah a rawn thlah leh teuh dawn a ni. Pathianin Noa hun lai khan Nephilim ho in mihring a rawn thlah pun avangin tuiin a hrem a. Sodom leh Gomorrah pawh Pathianin meiin a ti chhia a. Helai kum sarih harsatna chhungah pawh a bik takin kum thum leh a chanve hma lamah hian kum thum leh a chanve hma lamah hian he Nephilim kan tih nasa tak mai rawn thlah pung anga Pathianin hemi chhungah hian nasa tak maiin a thin urna a leih bu dawn a ni. Tui chu ni tawh lo kher lo ang, Noah hun lai ang khan, mahse Bible-ah khan hun nung hrilh lawk thu ang tih khan ka sawi deuh. Pathian thin urna berh bu maw, seven trumpets, seven bowl kan tih ang chi khan a nuai hrep dawn a ni. Umm. A chhan chu engvang maw? Pathianin engvang nge Noah hun lai khan tuia a chi a tih chim a a silfai? An sual em alawm. Kha an sualna kha vawinia nang leh kei hi enge kan that bik chuangna? No hun lai mi ang chiah khan vawiinah pawh kan sual tho engvangin tuiin min sil tawh chuan si loh a nih chuan no hun laia an sualna kha vawinia kan sualna nen hian tisa ah chuan ang khatin sual vek mah ila an hun lai boruak kan hriat ngai ta. Eng sualna chiah nge no hun lai sualna sual duhna thinlung kha vawinia kan nei ve vek? No hun lai khan sual lutuk alawm tih ringawt kha a ni lo. Eng ang sualna chiah nge vawinia mi hi no hun lai ah khanin kan tha chuang miah lo. Mahse engvang nge no hun lai anga tuia min hrem ve si loh a nih chuan no hun laia kha Pathian fapa te tih fanu te an pawl a milian kan tih khan zir chian a tulna chhan a lo ni ta. Genesis bungruk chang sarih ka rawn chhiar ang. Tichuan Lalpa chuan ka mihring siam hi lei chung ata ka ti boral teh mai ang, mihring te sa te rannung te chungleng sava te nen lam hian ka siam ka siam tak avangin ka inchhir a ni a ti a. Tin, Pathianin lei hi a en a, tin ngai teh a chhe zo tawh a, tisa zawng zawngin leiah hian an awm dan an ti chho zo tawh. Tisa zawng zawngin leiah hian awm dan an ti chhe zo tawh. Enge chumi awmzia chu, Vawinia nang leh kei pawh kan sual an ni ai aiin kan sual ang vawiini hun hi, khawvel hi. Mahse Pathianin engvang nge tui min sil loh? Anni hun lai khan eng ang tak hi nge an ti a, Pathianin tuia a hrem bik kan tih chuan anni hun laia suala kha vawinia inthlahpuna tisa inthlahpuna sual kha ni lo. Inthlah chhawng zel sual enge chumi awmzia chu ramhuai leh mihring inthlah chhawn zel sual kha ni. Genetic corruption Genetic corruption a ni kha kha. Chumi awmzia chu engmaw thlah in thlah in thlah ramhuai thlah pung chhawng zel kha a ni. Vawiinah pawh mihring kan piang a tisa ah sual mi zia Adama sual mi zia awm zel tho mahse khami kha anni hun laia khami inthlah pawng pung sual sual a ni lo. Ramhuai zat ve mihring zat ve inthlah pung sualna a nih avangin Pathianin tuin a hrem ta a ni. Chung ang chiah chu nakinah a lo thleng leh ang a, keini hunah pawh a ni mai thei. Chiang erawh chu kum sarih harsana chhung hmasa kum thum leh chanve erawh chuan a chiang. Chutah chuan Nephilim ho rawn kal leh ang a, Pathianin a hrem leh dawn a ni. Chuvangin, chung ram Pathianin a Genesis bungruk a a sil ho, tuin a tih ho, a chim ho a kha, an taksa a thi a, an thlarau a thi thei si lo a kha, kha an thlarau a kha Ramhuai kan tih kha a ni. Old King James ah hian demons tih a hmang lo. A chhan chu an Bible leh hun laiin demons kan tih a kha a tha a awm a tlat avangin mi in an ngaikawi palh ang tih an hlau avangin devil a nih loh pawh leh unclean spirit thlarau bawlhhlawh hmang thin. Chuvang tak chuan thlarau bawlhhlawh kan tih chu Old King James tawng tawng takin enge kan tih chuan taksa lo nei tawh thin nei leh ta lo an nih avangin Taksa an mamawh a, mihring chhungah an lut thei a, ringtu chhungah an lut thei ta a. Khang ho ramhuai kan tih unclean spirit mihringah an ni thei tawh lo. Mahse vantirhkoh te erawh chu, vantirhkoh sual pawh vantirhkoh tha pawh anmahniin mihring taksa an nei a, mihringah mipa angah pawh an insiam thei. Kha kha kan hriat hran loh tan ramhuai kha mihringah an chang thei tawh lo. Vantirhkoh sual erawh chu mihringah an chang thei, mipa ah an lang thei. Bible ah kan hmuh tur chu Bible ah reng reng vantirhkoh kan tih vantirhkoh reng reng Bible ah mipa vek anga lan a ni. Mipa lo anga a lan tawh phawt chuan ramhuai vantirhkoh sual tih kha a ni sa. Hmm, ka kha. Umm. Chuvang tak chuan kan tawp tep tawh. Chuvang tak chuan Pathianin Genesis bungruk changkua kan en chhiar lawk ang e. Genesis bungruk changkua. Hei hi Nova thlah te chanchin chhuina a ni. Nova chu mi tha a ni a, a dam rualpuite zingah sawisel kai lo awm chhun a ni. Sawisel kai lo awm chhun a ni. Nova chu Pathian nen an leng dun thin. Sawisel kai lo awm chhun, perfect a ti sap ah chuan. Hebraiah chuan thamim. Nova chu Adam rual, Adam a hun chhunga Adam rualpuite zingah Nova hi thamim a ni. Awmzia chu Nova hi mihring 100%. Midang zawng zawng chu mihring 100% a ni lo tihna. Eng a chan chu engvang maw? Sons of God, Pathian fapa te kan tih kha vantirhkoh sual te an nia, chung chu vantirhkoh niin mipa an ni. Chung chuan anmahni nihna, tirhkoh nihna an hnawl a, an awmna pangngai vankhatna tlansanin mihringah a rawn chang a, Genesis bungrukah mihring fanu te kha a rawn nei a, a rawn pawl a, chu ranga lo chhuak chu milian te an rawn ni ta a. Chu milian te chu khawvel kha an luah kha dawn avangin Noah leh a chhungte chiah kha mihring 100% awm chhun a ni. Genesis bungthum chang 15 ah Pathianin Isua lo piang tura a lo puan lawk kha Setana chuan Antichrist hmanga khawvel kha ama chi leh sa a luah kha tir vek kha tum ta a. Chumi plan chu Pathianin a hriat avangin Noah hun lai khan tui letin a silfai a, khawvel kha a silfai ta a. Noah atangin mihring a din thar leh a, Noah atangin Sema, Hama, Jafeta a lo piang a, kha kha Bible ah khan teaching ka neih kha. Israel ram buaina nikumah khan ka nei maw? Khang atang khan ram kha lo dar leh a ni. Aw kha kha a ni ta. Chuvang te chuan Bible chuan Nova chauh kha mihring 100% awm chhun a ni a ti. Chuvangin a dang zawng zawng kha mihring 100% ni tawh lo ni vangin tuiin a tihlum ta a, chung a thi ho chu ramhuai kan ti ta a, mihring chhunga luh an duh a, kha kha video hran pahin kan siam ang aw. Tawp khat dawn hnai tawh ang. Psalm number 82 chang khat Psalm number 82 chang khat Sap leh Mizo ka rawn chhiar ang. Pathian Pathian chu Pathian inkhawmna siamah chuan a ding a, Mizo Bible a nih chu. Pathian te zingah ro a rel a. Mizo Bible atang chuan kan sawi tum hi a fiah thei lo reng reng. Sap a ka rawn chhiar ang. God stand in the congregation of the mighty, mi thil ti thei te zingah chuan khi Pathian G lian a hi a ding a, he G lian a hi a ding a. He judge among the God, he judge among the gods, G Pathian mah ni se G kha te leh daih. Kan chhiar leng e. Pathian chu mi chak he Pathian chu mi chak te zingah a ding a. Pathian te zingah ro a rel a ti. Bible ah kan hriat tur chu Old King James ah chuan Genesis book study ah khan kan zir tawh a. Setana khan rul khan Evi kha Pathian ang in lo ni dawn a nia a tih ah khian khi Pathian ang khi Bible tam tak ah khian he G hi a hmang a maw? Kha kha Bible a fuh tawk lo na nia. Old King James ah chuan he he G hi a hmang. A chhan chu vantirhkoh te kha a mu. Lucifer khan Evi kha thlem khan vantirhkoh tha te vantirhkoh sual te hmuh tur an awm tawh. Chutah tak chuan kha vantirhkoh tha kha a fing sia, thil a ti thei sia, chuvang tak chuan rul khan Evi kha bumin khiang Pathian te a chan chu van tir ko a kha Pathian te tia ko ani. Khi ti ang khi ini dawn ania atia khi Pathian van ami hemi G hi ani lo Genesis ami kha ba ul King James ah chu vang te chuan kan sawi duh puan chu nge he God's Pathian te ati hi thuthlung hluiah chuan Pathian van tir ko te sawi na vek a tha pawh chhia pawh chu chu ani ta a chu vang te chuan Psalm number 22 chang khaina sawi chu He Pathian hi mi chakte zingah, mi chakte zingah chuan inkhawmnaah chuan a ding a, he Pathian te zingah hian ro a rel a ti ta a. He Pathian te kha tumaw kan tih kha vantirhkoh te, a context a zirin Genesis bungruk kan en chuan vantirhkoh sual te chang rukna, Psalm 82 chang rukna, Nimahsela mihringte ang maiin in la thi ang, Milian pakhat ang khan in la tlu ang. Heng van tirhkoh sual gods ho kha Pathian in ro rel a, mihring angin an thi a tir chuan an thi thei lo. Mahse tunah chuan an thi, tuilet pawhin an thi milian te ang khan. Chuvang tak chuan Genesis bungruk hi Pathian fate a tih kha he gods van tirhkoh sual te kha an ni. Chu van tirhkoh sual te chu thi thei lo a siam kha an ni a, mahse mihring miliana an lo chan tak si khan milian ang khan mihring angin an thi ta, an thlarau a thi kan tihna a ni lo nia, an taksa kha a thi. Chu chu tuna Psalm 22 chang khat leh chang ruk kan sawi kha a ni. Awle, tikhan vawinia kan zir chu kan fiah thei turah kan dah a, Genesis bungruk kha Pathian fate a tih kha, Vantirhkoh sual te a ni tih kha vawiina kan zir chu a ni. Tikhan vantirhkoh chungchangah chuan kha kha vawinia kan tawp kharna a ni anga mara chu vantirhkoh atanga ramhuai an lo nih dan leh tirhkoh pawlan. Van hmuna thlarau sualte do dan a tih kha video pahnih vel a lo la kal leh turah dah ang. Chumi chu a zo nih chuan thlarau chili tih kan zir leng a, mihring thlarau, Pathian thlarau thianghlim tichuan ramhuai thlarau maw tichuan vantirhkoh khan tiang kha kan zir leh dawn a nia. Umm, thlirtu zawng zawng te Lalpa'n thar malsawm theuh cheu rawh se, ka lawm e.